Le. Lalpa min hmangaihtu Zainah hun tha min pe a, helai ah han Lalpa mi tam tak lo kal sela kan duh hle mai. Amah chu Lalpa tam tak erawh chu natna vang te leh eng eng avang khawvel thil avang te in an buai mek a ni tih kan hria a. Kei chu kan vanei hlia kan chan hi Lalpa hun tha min pe a lawmthu kan hrilh a che. Lalpa YouTube lo thlirtu zawng zawng leh helai lo inkhawm te hnenah hian i thuchah chu nung takin rawn puang leh turin i tanpuina Isua hmingin kan dil e. Amen. Umm. An tan anga a chang chuan tam a, kan tam lo a, amaherawh chu mahni chauh pawh tih ngaih chang hi awm ve thin a, amaherawh chu pahnih pathumna chuan ka tel zeng a ti vangin kan hnenah Pathian awm ang tih ka ring tlat a ni. Psalm number 26 pasarihna chang 14na khan chhiar ange. Lalpa chu nghak reng rawh, chak takin awm la, i thinlung chu intihuai rawh se. A ni, Lalpa chu nghak nghak reng rawh. Bible chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Le YouTube a lo thlirtu leh helai lo kal te hei kan tam lo mahse nuam kan ti a, kan zam lo va. Thupuiah pawh Lalpa nghak reng rawh tih kha kan hmang a. Hei Lalpa i ka nghak a, ka bei hi a dawng ngai lo va ni. Amah chu beidawnna deuh mai vein chu thil pakhat ka tawng ve a. Enga ti nge ka dam theih loh tih hi ni. Tah chuan Lalpa nghak reng rawh tih hi a lo lang tluk tluk mai a. Engtia Lalpa ka nghah ka nghak rei tawh bawk sia. Lalpa engtia ringe ka nghah dawn che te ka ti thul a chang leh. Amah chu ka ngaihtuah vei nia hian tam tak chu kan thiante tunah pawh emergency ward ah inchung atang an sawn thla a, an beidawng em em a ni tih te kan hmu a fanu ni sela. A tap reng mai a, a nu a ngaihtuah a, a condition a ngaihtuah a, pastor te kawm te kan inbeisei an beisei a, chutiang chuan he khawvelah hian chuan a tawpah chuan Pathian hi kan au leh ngei ngei thin a, innghahna tur hi a awm tak tak lo a ni. Minung ramah hian Lalpa thana hmuh inring suh ila, chuti chuan ka chau tawh tur a ni, a ti a, Psalm number 26, 27 chang 13 ah chuan, Lalpai ka nghak tak tak a, ka ti thin a, keimah pui Lalpa, engtik nge i lo chet chhuah ve tawh dawn? Engtik nge Lalpa dam ni ka chungah a thlen ve ang le? Engtik ah nge Lalpa kein ka kal ve ang le? ka ti a. Thil kan beisei a, ka dil a. Ka hmuh ang hian a lo, ka dil ang hian a lo thleng zung zung si lo va. A chang chuan beidawn hi a awl em em a. Amah chu beidawng lo tun Lalpan min fuih tlat a. Nghak reng turin min ti a, kan nghak zel ang a. Lalpa khawihna chu kan la nghak chhuak ngei ang tih ka ring tlat a ni. Ram dang a sawi loh theih lova, Mizoram pawh buaina tunlai chuan thih thut thutna, nat thut thutna hi a thleng nasa em em tawh mai a. Chuvangin ni tha lo hi a lo thleng mek zel a. He kan diabula kan buan hian Chak zawk leh hnehtu zawk nih tumin theihtawpin ṭan a la a. A tam thiang ber hi chatuan hremhmuna min hruai a, Pathian nena leng dun thei lo tura hremhmuna min liampui leh min kalpui hi a tum tlat a ni. Hei a pawimawh hle YouTube mite pawh khan lo hria ula, in nun dik lo lai te, a chhe lai te nangmahnia siam ṭhatna ngai tam tak a awm vein ka ring a ni. Mi fel tumah kan lo awm erawh chu kan inlam leta kan dam chhung hian Pathian kan beisei leh Pathiana kan inngah tlat chuan Lalpa hian min tanpui anga thlamuana min pe dawn a ni. Thenkhat chu thih dawnah hian ka hmu tawh a, hlau reng renga thi te, mangang em em a thi te, min tawngtai rah ti chu mai te ka hmu a tum khat chu. Marzen Siwat-ah hian min dah lut ve a, min zei avang khan, harh lawk lo vang khan. Tah chuan mi pakhat ka khum bula mi hi patling pui mai a ni a, min tawngtai ru, min tawngtai, an tawngtai zo chiah kha, min tawngtai ru a ti chuk mai ni. A hlau hle in ka hria a, thlamuanna a nei lo em ni aw, ka pu hian ka ti rum rum a ni ka rilru tak chuan. Tah chuan a hnu rei lo te khan a boral a. Thlanga mi kha a boral leh a, ka pia mi kha boral leh a, umm a va chi lo em ka awmna chu le ka ti a. Tah chuan doctor uat lo fan chuan min sawn chhoh tawh mai ru ka uat ah ka ti a, ka uat pangai ah min sawn chhoh leh ta ka thaw veng ta hawk a ni. Chutiang chuan ringtu te pawh ni mah ila chhiatin a min tuam mawlh mawlh a. Chhiatna in kan khum, kan khum bula mite thla a zar a, an nuk a chah hian chuan a zam ve theih khawp mai chang hi chuan. Thih kha ka va hlau e ka ti lo, ka va chawi pawh ka ti lo, amaherawh chu Lalpa rawngbâwl thei lo hian ka awm ang tih ka hlau a. Khang hun lai khan helai inkhawmnaah hian thu ka sawi anga, ka tawngtai anga, Lalpa ka fak anga tih hi ka ring pha lo reng reng a ni, ka tih turah pawh ka ruat lo. Ka inkhawm ve pawhin inthlahrung tak hian a hnung berah sawn ka thu thin a, ka inthlahrung em em mai a. A hmasa ber pawh na hnung ber a na hnung ber pawh hmasa ber ang an tih hun chu a lo thleng ta a. A hmasa berah a lang theiin Pathian thu chu tlang aupui tun Lalpan kei mi chak lo tak hi min lo ruat ve reng a lo ni. Psalm number 28 na khan an chhiar leh lawk ang a, Aw Lalpa ka koh dawn che hi, ka lungpui ka lakah i beng i beng chu chhungawng suh chhungawng suh ang che. Chuti lo zawng nangin mi ngawihsan chuan khuarkhurum chhu khuarkhurum chhuk te ang mai in ka lo awm dah ang e. Ka au che a, ka kut te hi mi i biakna hmun thianghlim lamah ka phar ka phar chuan khawngaih ka dilna aw te hi ngaithla ang che. A dik hle mai a, hei nimin lawk khan vein khan ka papuia nupui chuan mual min liam san ta a, ka ngai em em mai a, a chhan chu min hmangaih ve em em a, hming pawh a ka hming pawh min koh phal loh. Mampui i lo kal ni maw? A ti helai damdawiin awm te pawn kan tawngtai nu tawngtai ang aw kan ti a, tawngtaina kan an nei a, a hlim em em a Mampui i rawngbâwl hi a hlu ka ti, i dam that lai hun ka ngaihtuah hian Pathian hian a lo ruat che ni tiin a sawi a, ka rilruah leh ka ngaihtuahna leh ka thinlung chhungriah leh hian a aw ri tun thleng hian a la cham a ni, kal ve thei si lova. Zainah hian ka rilru lang lian em em chu lo lang lian chu nakinah vanamah Lalpa ringtute chu leiah hian inthen mah ila, tapin inthen mah ila, invui liam mah ila kan intawk leh ang tih hian min thlamuan a, ka rilru a vak vai hle a ni. Chuti lai tak chuan ka natna in min lo tham a, vein chu tha lai te ka lo ni a, ke a kal ve te ka chak a, dam ve te ka chak em em a. Chutah chuan Lalpa ka ko thin, amah chu Lalpa chhanah chuan, Lalpa chu nghak reng rawh, chak takin awm la, i thinlung chu intihuai rawh se, Lalpa chu nghak reng rawh a ti. A chang chuan thinlung huai nia, huaisen taka Lalpa kan tan a, huaisen taka Lalpa tan kan din tlat a ngaihthu te hi a lo lang leh thin a ni. Number Psalm number 27 chang 12 ah chuan ti hian a inziak leh a, ka han chhiar leh lawk ang a. Min dotute duh duat tia mi pe phal suh ang che, hretu derten min bei a, nun nun chhiatna thu an chhak chhuak thin, an chhak chhuak thian an chhak chhuak thintute chuan a ti. Veikhat chu kan thiannu pakhat hian min rawn kar a, kan inkawm ngeih ve tho a, inkawm em em kan ni lo a, tah chuan he thu hi an chhak chhuak tih lai tak ka sawi lan duh a ni. I la thin ange tih hian min lo bia a, ka thih chu i va duhawm em em ve tiin ka chhang, ka thin kha rim ve deuh lek a ni. Thil hi ka tawng nasa em em a, thlamuan thlak lo deuh deuh pawh ka tawng a mi pakhat a lo kal a, rui deuh phelh pu lian, i natna i nerve tha lo a ni tiraw, i kal thei lo a, nangmah hi chu an thi zel a ni an ti bawk a, a thi nia rem duh khawp mai a, a tu te pawh kan thi dawn a, nang pawh i la thi ang a, kei pawh ka thi ang a, mahse min vengtu chu Lalpa a ni tih hi ka tawngkam hman a ni. Zainah hian Lalpa chu tlan bo san thin mah ila, a rilru lo ti laiin lo ti tap thin mah ila, zan inah hian kan zingah tlem te mah ila Lalpa a cheng a ni. Min ko la ka chhang ang che, thil inthup leh i hriat ngai loh chu ka hriat tir ang che. Van lampang chanchin te, arsi chanchin te khawvel thil leh Bible chungchang i hriat fiah loh te i hriat fiah theih chuan, i hriat fiah duh chuan Lalpa ko rawh. Lalpa hnaih mai rawh. Lalpa hnaih mai bak chu tih thei kan nei lo a ni. Nizanah khan lai kan inkhua kan pi te khan a hlawk thlak a nuam kan ti hle mai tih kha an sawi a, keimah hian ka hlawkpui deuh ber hian ka hre thin. A chhan chu mite tan hian sermon hi ka sawi ngai lo. Keimah tan hian ka sawi thin a, keimah leh keimah hi ka infuih chak thin a. ka intichak thin a, ka intichau duh ngai lo a ni. A then chuan, a chang hen chuan mahni chawk inkhawm te hian he lai darthlang atang te min lo en thla a tikhan engzah nge inkhawm an tih nge ni ka hre lo. Chung te vang chuan chang chuan zahna te thinlung te lo thleng thin mahse Lalpa chuan mi te hma min tan apiang chu ka pa ka pa vanim nghah ka tan ve anga mi te hma min phat apiang chu Ka pa van i mi hma ka phat ve ang a tih avangin tumai inkhawm lo mah se, tumai lo tawngtai dawn lo mah se, kei chu Lalpa fak lo thei lo leh Lalpa chawimawi lo thei lo ka ni tih hi ka infuih nawnna leh a ni thin. Zainah pawh hian hei kan pi pawh ka chah duh che chu thiante an tel loh avang te leh lo avang te hian intichau mai lo la, nghet takin ding la, Inchhungkaw tanah te malsawmna duhawm tak pawh nghet taka i din phawt chuan Lalpan in inchhungkhurah lungpui nghet a hung ang tih hi ka ring tlat a. Pathian kut pha tluk luh hi a hlimawm ber a, a hlu ber bawk a ni. Thil dang zawng hi chu a palzam mai mai theih, amaherawh chu Lalpa nena len dun loh neih nun hi a hrehawm a, a hlawhawm ber bawk a ni. Hla siamtu chuan engtia tih kha Kraws thil tih theihna chhun engah ka kal ngam lo a ti. Kraws thil tih theih chhun engah hian kan sual te a lo lang tlang fek a, kan fel lohna te, kan pasal emaw, kan nupui emaw, kan bialnu, kan bialpa pawh ni sela, Pathian lamah keimahni kan tan chuan Lalpan a la khalh ngil thei, a la tidam thei a ni. Mi pakhat chuan WhatsApp ah tihian message min lo thawn thin a, Kan pa hi min tawngtai pui rawh, zu vain a buai thin a a ti a, ta ka chhahna chu kan tawngtai thin amarawh chu amah in tumna thinlung a neih tak tak loh chuan eng tawngtain engmah awm lo awmzia awm lo thin a, mahni kan pawimawh avangin nang pawh i pawimawh a ni tiin ka chhang a ni. Zainah hian Lalpa chu i nghak tawp mai ang. A hnathawh lo thlengtu chu nghak hlel takin i thlir tawp mai tiang. Kei pawh hi a chang chuan maw uatah kan uatah pawh khian kal thei vek kan nia. Amor chu inkhawm sawm dawn chuan a vote an ti loh leh a nakin deuhah tih hian min chhang thin a. A pawi hi ka ti em em a, Lalpa vanga minute 10 lek vote pawh kan tuar ngam lo a nih chuan vanram kai tlak ni hi kin hre lo thin. Chuvang chuan ka tih theih chhun minute rei lo te, minute 10 er awr Lalpa fakna tleh Pathian thu ngaihtlana tawi te kan neih te hi hmang tangkai zel ila, hmang thiam zel ila kan tan hlawkna a ni leh fo thin a ni. Zainah hian mi chak lo te hnenah Pathian chu inpuang chhuak se, mi ropui te hnenah Lalpa a inpuang chhuak ngai lo a, mi inngaitlawm leh thinlunga Lalpa kotu te hnenah Lalpa a inpuang chhuak thin a ni. Kan ramin a mamawh em em chu sual simna i ni. Kan hotu a lian ber atanga a te ber thleng a, Pathian kan zawn a, Pathian kan koh chuan kan ram thil tha kan hmuh anga Lalpan Mizoram hi a tung ding dawn a, a siam thar thei a ni. Hman kumah khan a niin ka hria USA an rorel khawltu chuan Pathian kan auh ngai ni tiin USA an tluk chhiat tep tum khan an tawngtai a, tah chuan Pathian mite nen tawngtai nen an nei a, tichuan an ram chu US ram chu khawvel ram ropui ber, khawvel thil ti thei ber, khawvela mi chak ber awmna a lo ni ta a ni. Chuvang chuan kan ram hian Pathian thu kan inhrilh thin, Kem kan buatsaih thin, mahse kem kan buatsaih hun chhung chauh tak tak hian a then chu kan piang thar thin a, a then chu kan inhlan thin a ni. Zainah hian ka duh ber chu thinlung tak taka Lalpa zawngtu ni la, thinlung tak taka Lalpa autu ni la tih hi ka duh hle a ni. I tawngtaina kha a chhanna kha a lo thleng mai lo a nih pawn beidawng mai lo la, au zel la, i kohna na na chuan tawngtaina chhang thintu, kan dilna ngaithla thintu hian kan dilna te min ngaithla ang a, kan tawngtai te min chhansak a, anin min thuam mawi dawn a ni. Ka rilruah hla pakhat a lo lang a, a mak mang e van lal ber chuan in ngaitlawm a hringmi chan lai khan nuam saih khi khan hrawm tin reng tuan ram thleng Kraws maw lo thlan le keini pawh ringtu kan ni Kraws kawng chu ṭahna kawng a ni chuvang chuan chhel taka Lalpa kan koh hram hram a chhel taka Lalpa kan auh hram hram na hian vanram min thlen anga chu chuan hlimna min pe zawk dawn a ni. Saron par Isua, Rose par hi a par then tla mahse a chuai chuang lo ang hian Rose par a nihna bo chuang lo, kan Lal Isua pawh awm tawh lo mahse a thu hian thil a ti thei a, mite pawh a la ti danglam a, a ti dam a, misual te pawh a ti danglam a, mi mi chapo te pawh a dah hniam a, inngaitlawm takin Pathian hnenah an kil thin. Chuvang chuan Lalpa hnen kir ang u, Lalpa nghak fan fan rawh tiin kan insawm e. Kan thusawi te leh Bible chang kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tawngtai ang e. Aw Lalpa i thu kan ngaihthlak tak te, kan tihchhuah tak te, a ngaithlatu leh a lo thlirtu tena Lalpa hlawkpuina kan neih theih nana mal min sawmsak a min tihnunsak turin i Fapa Isua Krista hming kan dil e. Amen.